clear tu te chevele vek ule hole tun truma chuan film munam tak mai kumin kumsang ni som ni panga an ti chua kingdom ti chu kan clear ho vele thung don ani kumsang za ko som ni kha nen indiaram chim lama waukam pakhata chuan tribal namlian areng tak mai hi han oma an rama chuan rangkachak tam taka oma wangin british sarkar chuan anni ho chu ti mang vek adua anom na tanga chuak turati in an chua du lo awang chuan British sipai te chuan chung tribal ho chu han bei ta ne tribal te chu Western view ma sela British sarkar chuan sipai anga in an ral thum te achang kang ema chuwang chuan tribal te tan chuan chakna chance atlem le tribal te chuan Western takin an beya an mani aya sipai tam jok le chak jok chu ne ngai na om hek lo le engamo zat chu an boral ta ne chuin beina chuan tribal te chuan meichia le naupang te chu an malam hun local zel turatana thilpoimo ani ti hriain ven him mantum shrama an sipai engama zat chuan British sipai te be ngai ma sela engama zatin meichia le naupang te han lo ve him ve bok chutiang ani wang chuan chung tribal te chu British sipai te chuan an that mang vek thei talova an lalpa ho chuan British sipai te chu huisen takin an beya naupang le meichia te chu soituangin mun him lama kal turin an ti thung chuin beina chuan an chak zo don lo ani ti hriain an lalpa chuan alal lukhum chu lain an zinga pakhat chu peya an lal tur local le tur chuan an mani chu aron chan him le don ani ti soin lal lukhum chu chu lo pe turin na cha longa chuan naupang te le meichia te chu chuan tirin chulai waukama tang chuan an ni chu atir chuak ta chung tribal ho chan chuak tu tur lo thlen ma chu chung tribal te tan chuan an lo ha ngat mai chu ngai dona chuti line an lal le an mani chan him tu wan sipai huisen tak te chu British sipai te chuan an that ta vek mai ne chuti line me che pakhat ero chu him takin a chuak ve theya longa ero chu na chuang ve lo chung thil hle tra kumsom sari nu kumsa zakwa som ko halo langa Police ho hun puya hian police train khat chuan pareta lo zirmeka anzia pakhat chu achang tu pa bertur suri chuan lo ngaka suri hian unau pa siwa chu kumsom pariat zet mai halo zong toa tuna po hian aron zong le meka ama than pui turin athien pa chu haron tine police ho hun puya chuan athien pa chuan a hruita athien pa lo nga line putar pakhat hian ama chu pui turin alo ngen he putar hian atupa chu nakzal helani wangin police station a hian aron surrendera police tela chuan aron surrender thu chu soipuang lovin nakzal chu anman nin an soitlat maya ti luman tum nge ani ti putar chu na rita wangin suri chu tran pui turin angen pathin painaron ko wangin suri chu akalsona auna pa ne na han thalak chu lemziak thiam hne na chun wa pein auna pa ang thei tur berin le puitling anga ziak turin angena Julai rumatrangan chu nuwa chuan SI pakhat hian ama putar ahmu taka kha alo beng chiam maya chutiang putar kumsom sari chung to kalpo kal thei to lo kutla ga ni chu suri chu na rethiam lo hle suri chu constable mani sela SI chu hawa pana putar tupa anman chu achu aboga ti chuan chu SI chu pan phain awa soi save rep mai chutiang ni wang chuan police de chuan suri chu an soi sa putar po chuan atupatlan chuk lai chu hamubok suri chu an soi sakrep nuwa an kalsana inaron thlen chuan anuin suri chu haron beng le thrui mai an khuwa chuan police thatak ni in suri chu hriatania han pute point an du sak viau suspend turati ni ma sela han pute chuan eltin ma an tiri lawa soituangin suri una pa siwa chu kumsom pariat zet abotoa chuwang chuan anu chuan suri po chu ngai saklawin siwa chu muachak me mai ni Siva angai luata anu chuan suri chu angai saklo hiala auna pathala kha police station a khan ada dayawangin suri chu na thian pakhat chu lo ngai venturin ati amania thilti chu atuka chuan khopuma chuan a khat zota a thian te po chuan fiam na takan lo mang ti chuan police station a chuan vakalin julai chuan additional DGP chuan suri chu zo na halo zota Amma che dana wang chuan suri chu suspend ani thei thu te hashil an ho tu pa chuan suri chu halo soi pui ve boka additional DGP chuan SI chu be turin suri chu hatia Suriana benzo nuwa SI po chu ve mai
additional DGP chuan ka suspend lo na chan tur che han soite atita ka chuan suri po chuan a chan thei tur romang te chu ha soita inquiry commission indina athirhriat zong te ka soyani chuan adermaya nakzal ho i beidan chu chang te hi ka soi chu ngai dona ama putar beng tu SI na amalak dan te kha ka soi chu avek ngai dona chuwang chuan i service ta na poi thei don sia khongai takin inquiry commission chu din lo mai ro ati mi amaya additional DGP thilti suwa zong chu suri hian a hreve vek siani chuwang chuan additional DGP po chuan mala zui ngam tabik lowa anin biak na chu en thatu pol zinga na hotu pa chuan alo hriatin suri chu hadu ta hle mai chumi zan chuan en thatu zinga an hotu pa chuan suri chu a falina bia a unau pa azon chu changte a hrevek ti a soya siwa chuan a unau pa chu kumsom paret kalta khan a thawangin ani chu aka san to ni ti po a hreveka chu mai baga siwa omna te po chu alo hrevek mai hi lo ni siwa chu dama in ina hrui hon le idu ani chuan kan na pek tur che hi i zom nge anga yang hati suri chu en thlang na thok turin na duwa suri po chuan a unau pa lak le le theina turani phot chuan eng po ti a hnial lowa thi po a thima yang apa hi zulngol vei ania ina aron hon vele hian anu pui chu a worship thina chutiang ani wang chuan suri le siwa te chuan anu chu han lo chan ve thin chutianga anin bakkai na lama chuan siwa chuan suri ya pa chu athatta ni in an soya suri chuan siwa chu a u ani wang in angai sang emema angai sang mai nelowin angai em bokani a unau pa mule theina chance chu suri chuan mai adu lova chu entha pol ho tu pai na ar thil tok tar te chu apom ta nakina khodaya miron hudon nia tin lekha poimo te chu ha pe a ani chu kal san zuita hun kal to te chu suri chu na ngai tu chu ka sivan en chu na in kom nge le thrina a u chuan aduat em thin bok chuti lain apai ro chuan anu chu a soi sa hrep thin kan ti to kha nikhat chu suri awak chu meche pakhat hian anunga tatu alo chut saka tatu a chut sak zo nuwa chuan chu pitar chu nikho hrelowin atluta top mai apain chu thil chu a hriat vele suri chu aron beng ta pop maya siwa chuan a nau chu alo chan ve bok chutianga an unawa an tan rul ema wang chuan apa chuan man rote chu a chu thu thina ma se fa te em chu ti hluma zuam biglo chumi zan chuan siwa le suri te chu apa chuan a soi salaya anu chu halloween rol vele chutian in bakkai nalama chuan siwa chuan apa chu athatta ni nalanga siwa point ka tha ani ti in na soya julai vela mi te chuan siwa chu an hrethiam ema chu ina tanga chuak bo dai tur le an rama tanga tlan bo dai turin thuan lo ron police ho kuta alu an phalbik lowani apa chu sual hle sia khotwal mi te chuan an hrethiam ti chuan kum som pariat zet chu suri chuan a u chu zong ta a ham hu zo lo chumi zong nuwa chuan en thatu pol ho tu pa hena chuan suri chu vakalta suri chu New Delhi a hruai ani ta siwa chu Sri Lanka Central Zela a oma ma se ni thum nuwa chu ani don suri chuan zela chuan siwa chu awa mu watangai dona a unau pa nen chuan in muin a unau pa bula chuan suri chu hakal watangai dona ni siwa polte chu suri chuan awa zomanga an information ne yang ang te chu en thatu pol ho tu ten hena chuan a peang en thatu pol ho tu pa chu naidu ania an na thozo noa naidu chuan India rama tluang takin an ron le theyang tiam ti chuan naidu chuan suri chu training thata ka pezuita chu mai ba ka siwa te om dan chu a silfia siwa chu engtia central zela lut nge ni te chu soifia Sri Lanka khopui Jaffna chuan mi sual rol pol gang anoma ani chu rangka chak mangin an sumdong train ani chu gang chu pol lian tak mai an nia thilanti thei ma kovel ram hun sang thurol pui an nei bok anni po hian tuna hian Hong Kong atangin rangka chak nei an tumek ti te India chuan a hria Sri Lanka atanga kem ni loka chuan thliar kar om ve bok chu thliar kar hming chu dibi ania chu ta chuan mi engmaw zat an cheng chu thliar kar dibi a cheng te chu film tir lama kan hmu British sarkar nei na hanin do wanga tlan chita te kha han nia India rama ron let ngam to lowani khatian na panglai mai chiate an chuak ta kha chu thliar kara chuan khosain misual rual
geng ho te chuan an ni chu an thu hnuaia an da a elein turte an pe a amero chu an dam kho chuanan misual hoina ti turan ti piang te chu an tiangaya ret hei takin dibia chuan an kho satani Sri Lanka rampangaya chuan an ni ho chu loilu an phallova mechia phe chu an phallo burmai misual ho tu pa odia pan chuan chung dibia cheng te chu amang trangkai ta adu dan danin a chor tamai thinani chu dibi thliar kara cheng te ho tu pa chu siva chu nia an pui thiam chu bairagi ni in ani chuan lalukhum khum tu tur chu azong na sa hlea siva chu khum thei ni na hresilo ti chuan suri chu Sri Lanka chuan siva motur chuan an kaltir ta passport le ID lem te an siam sak veka Sri Lanka zela chuan an vada topanga chumi kaltlang chuan siva chu vazong muin siva te pola chuan suri chu a omanga misual te che danjong zong chu India sarkara aron report vekang an duang to ka tha a che nuwa a unaw pa siva le anu pui fanau te chu India rama India sarkar chuan a hruailet le mai donani chu thil chu an tiama vain suri po chu I helovin kalta khania ti chuan suri chu central zela chuan a watang taren rona midang te po chuan ani chu an lo mudu hle arukin siva pol ni om theiang te chu hazong kuala siva chu a humai thei don lo ani ti in hriain trick a haita ka deng then khat chu wapanin ani chu awati buaita ti chuan chu ho chuan suri chu an sual ron tani chutin sual ta ka chuan siva chuan an thom chu a hret lo thei talova ti chuan suri chu siva chuan aron pan tani siva ron lan ta ka chuan suri chuan a unaw pa chu khoi zai po rel velowa siva chuan suri chu a soi sa hrepa a reklum trek tre mai chung thil te chuan suri chu an no pan lai hun a hria chu tir tlat mai boxia a topa chuan suri chu siva chuan thil hriam chuan a chhun ta a ma se ha chhun na lutuk lo chuta chuan suri chuan an no pan laia a thu soi thin a uina a hria thiam ngai tur chu a soi chuk ta chuta chuan siva chuan suri chu a nau chu ani ti a hret chuak ve ta police te po ron thlengin an ni chu an ron hruai hrang ta ma se siva chuan suri chu aron zong chu le ta tho mai chuta chuan thil thlen dan te zota suri chuan siva thena chuan anu chu a thi to angin a soi zai ama azon mudu lo wangin siva chu a holle ni om ten suri chuan a soya engtizia ama churon ngai ven lo nge ni te zota a u chu suri chuan angai sang mmc ma se ula chuan ani chu akal san dai boxia siva chu chuak don ta ni thum nuwa a chuk don ani kan ti to kha siva po chuan suri chu relo te a I chuakang I chuavele miron zong mu don nia tin a om na te chu ha hril ta naidu khan suri chu ala hlam chia reng lo Sri Lanka po chuan aron zui zel mai lo ni a topa zong suri po zela tang chuan a chu ve tange nge nambal mel tak mai dibia cheng ho chuan suri chu alomi kual ngei don ani ti chuan ai dilem siam hang chuan suri chuan dibi chu a thleng ve thei don ta naidu chuan suri hena chuan Sri Lanka sipai hoin an man pal thula po ama ron biak po na tur te chu kha hril veka adu chuan an ron chan chuak thei don ani ti an hril chiang ti chuan siva nau te chuan suri chu an om na lama chuan ron hruai ta an om na lam pana han kal lain siva mi le sa zinga meche pakhat raipur chu thlerkara hian nau nei turin alo oma dibi thlerkar bak chu meche ho chu pel phal sak lo an nia Sri Lanka chuan loilu an phallo chuwang chuan chu raipur po chuan chulai chuan nau te ani ngai ni suri chuan in rola tuma ma semi dang te chuan an lo dang doctor chuan chu meche chu a han tran buita chutilai chuan udia pana fa pa murugan chu ron kalta murugan chu misual taknin anun rong em ani chuan meche chu clear kar kai chu phal sak lovin chulai chuan nau nei turin thu ron pe ti chuan doctor chu nurse te chuan tran puin chulai chuan chu meche chuan fa pa hringta a fa hrin chu mi pa ni mio wangin chu clear kara chuan kai thei bi ka meche chuan a fa pa chu a mu thei talowa damdoin lama en kolang ai si naute char tu doctor kha doctor anu ni in naidu atana thok ve tho ania India ram tana en thak na thok tu ani tina ni chu ti chuan naute an char zo nuwa chuan suri te chu clear kara chuan an kai ta chu clear kar an va thlen chuan suri chuan
siva nu pui le fapa chu awa muta siva nu pui chuan suri chu alo duat le afapa po chu naupang te ni in siva chuan afapa minga auna pa hria reng nan suri ya lo sang he siva nu pui chuan suri hena chuan a u chuan angai hle mai thina ni ti a hrila engtik lai mai in auna pa chu a theing hin ngai lo ti hrilbok chumi nuwa chuan suri chu a hliam en kol turin doctor anubula chuan ron kala chung thil chu en thlak na an thona tana thil poi moni doctor anu hena chuan siva ten rangkachak an lo don chona tur mun chu a hrila chumi nu chuan doctor anu chuan suri liam te chu an kol zuita atuka chuan hongkong atanga rangkachak an ron phurte lo dong turin siva le anaute ho chu han kalta anzia chuan suri po chu hatel ve he ni suriya khan india sipai hena thil thlen dan a hril veka wangin india sipai te chuan sri lanka navy ho chu han lo hril chonga ti chuan arangkachak an lak zo nu luka sri lanka navy te chuan siva pol te ho chu haron beita phut mai ne chutian thuruk te alik ti a hreta kha chuan murugan chu thinrim hlem maya thinrim na hun om lo ani ti hrein siva le suri te chuan an rangkachak te chu han tlan puya chuti lain navy ho chuan aron zui ve bok chutin nalama chuan rangkachak chu an thlau pal hlau maya ani ho chu man lo in chuak thema sela navy ho chuan an rangkachak te chu an man ta vek mai si murugan chuan thinrim min kan thuruk ti pu ru tu hi ka hriani chuan damina chuak lo wangati anom na hmun an thlenin murugan chuan amirin hlel ho te chu ha soisa pakhat chu a soisa hlum hlau mai chutia dibia cheng pakhat a soisa hluma wang chuan murugan chu apa udiapan chuan a beng hrepa a hau hrebok a chan po udiapan chuan dibia cheng ho chu a hmang tangkai thin hle ani ti hre chianga an hlutna a hretlatani udiapan chu atak salama harsat na hane wangin wheelchair a chuang to a ma se chuti chung chuan murugan chuan ala za hle misual pol ho in mukhom na chuan siva chu haron kalta chira chuan murugan le siva te chu hanin chap chara anin sual lo chawa silai te an lek chuak chutiang kara chuan an ho tu zinga pakhat chuan an ni chu halo beng daya chupa chu an po zinga chuan a ho tu berte zinga miane an thom hre in pon lo om suri le naute pon tlan luta siva chu wachanan tum chulai chuan anin ka builo chawa chuwang chuan an ni ho chuan in rem na siam an ril ruka chuwang chuan an ho tu te chuan in beng dai turin an za chuan an tia udiapan po chu aron chuak ta udiapan chuan siva le murugan te chu an silai da thaturin ati udiapan chuan an zinga en thatu chu tunge ani an hriat lo chuan an mirin hlel kol pali te chu ati hlum tur thu siva hena chuan a hrila chung mi te chu siva nau te chu han ni si chuti lai chuan suri chuan rangkachak te chu keiman navy ho ku ta tang chuan vala chuak taila heta hian ron da le taila in mi man te hi in chuang em tin in rem siam pui haron tuma udiapan po chu alom hle in zinga hian suri lo chuan thurin tlak in soilo ani hi suri le anaute ho hian rakachak chu anron la le theni chuan kan mi man pali ta hi kan chua zale nang hantita chuti ani chuan suri chuan rangkachak te chu navy ho ku ta tanga alak nge anga yang chuti line dbm te ho chu anlu oilo le maya suri chu siva unau pa pu ni sela an thlir kara chuan chen ve arem lo antia chuti line siva chuan a unau pa thlawang lo hau ve bok mase suri chuan en thlang ha chu a thok chun zom zela navy ho ku ta tang chuan rangkachak te chu alak chuangai ti hria chuti ni lo chuan siva tan po chuan a poi theidong si siva le anaute ho chuan roman na han siama suri po anjinga chuan a tel ve zel ti chuan navy ho chuan an rangkachak phur te chu mundanga an phurson dona nei ti le anda bo dona nei ti chu han hreta chuti angani wa chuan konglaka navy ho chu lo lambun an tumta ti chuan an roman na ange in siva naute ho chuan navy ho ku ta tangin rangkachak chu lak bo wan tumta ni navy ho motor ang tak motor dang te chu han siama navy ho convoy chu lo ti boyan tum navy convoy kara chuan sairul an kaltira sairul chu an hlau wangin thoman chu ngam ho lo veng tu tam tak chu han kaltlang to a veng tu tam wak lo chu sairul munglama chuan an loma chung ho chu db lam ho chuan siva te suri te kai hroi na in an lo man ta veka
ti chuan an rang ka chak te po chu an lak sak ta ni akal phasa te chuan an hnung zui tu te chu an om lo ani ti hrin ron biak pon tuma an biak po thei tak lo wangin an ron tlan le ta suri le siwa te chuan rang ka chak chu zipa chuan phurin an tlan chia sipai te po chuan aron zui vele bok ma se chung sipai te chu engtine mo han bum theya ti chuan an ma trak lian lo tlana chuan suri le siwa te chuan zip chu an khalu ta rang ka chak chu traka chuan an phur ta ne ma se van du thla takin Victoria Dam bula chuan an ni chu an lo ti ding tatlat maya sipai ho chuan motor te chu an check uluk hle mai si chutiang ani wang chuan siwa chuan suri chu tlan bo mai turina tia aman thileng kim chu aron ti felang ti asoi boka ma se suri chuan ama a uina atlan bo san dan te anne na aron kir tolo dan te chu a hrechuka a u chu a ring du that lo chutiang ani wang chuan suri chuan siwa chu akasan lo tur thu a hrila chulai chuan a in hauna sa hle chutianga a in hawa wang le an motor an che son tir lo wang chuan sipai te chuan an ni chu an ron ring hlel ta a an hnung lama hon pe hanom box sinen ti chuan sipai te chuan an ni chu an ron pan phei ta ron chuk dura an ti po an chuk du lo wangin sipai te chuan an ni chun ron kap ta chuti line siwa chuan a motor chu khal thutin sipai ho po chu han hlau thong hle ti chuan an motor chu konglai chuan a dina wangin an ni chu an ron pan ta siwa chuan sipai pakhat chu pistolina tina suriero chuan che dan tur hремai lo ti chuan suri chu in ngai tuin chulai tang chuan India sipai te chu a bit heiani chuan India sipai te chuan aron chan chu mai chu haringa chuwang chuan malam panin chak takin aron tlana sipai te chuan ron kap ma sela pho mangin ani chu a in dang thei zel ti chuan sipai lampan chuan aron tlan zela sipai ho phone le lo tla chu muin suri chuan India sipai te chu ava beta a om na dik tak po ava hril bok chuta India sipai te po an ron che zui ngal Sri Lanka sipai te chu ron bein suri te chu India police an ni thu an ron soita a Sri Lanka sipai te chuan suri le siwa te chu an chu zalen ta rang ka chak po chu an phur bo thei ta ne chuta chuan siwa chuan a unau pa suri chu India ram sipai ta na en thak na thop tu ani ti a hreve ta chia an ta chuan a unau pa chu mi hla om takani ti po siwa chuan a hreta chutiang chu a thian ten an hre chuak ani chuan ata le suri tan chuan a hlom tur zia po a hre chianga a ruk takin hre om mati kher mai rangka chak te chu udia pana hna chuan a ron thlen ta murugan chu alom lo mel hle chuti line dibi mi le sa an man te chu suri le siwa te chet na wang chuan chan chu anita chu mai ba ka ma a naute nei khan naute chu damdoina a mu theina turin udia pana hna phalna suri chuan adila chu mai chia chuan afapa damdoina om chu damdoin lama chuan aron mu theita soitongin mai chia te chu Sri Lanka khomola chuan kai phal sak ani lo kan ti to kha ma se suri te chet na wang liau liawin ani chuan afapa chu wa mu theita ne ti chuan dibi mi te chu an lom em a suri chu han ta na chandam tu lo kalta anga chuan an ngai murugan ero alom lo apa udia pan hne na avoi thu a thlena udia pan la chuan alo ngai thlak sak du silo murugana thin rim chuan a thin panen chuan ro relin apa tha zain rela hun pui manga lim takan om lain suri le siwa te han lo om duna siwa chuan a unau pa chu haring hlel hle chuti lain an zinga pakhat chuan siwa hne na chuan sipai ho hne na an thuru hral tu chu a hriat chu thu ron soin chupa chu alo soi sa hrepa chupa po chuan a thil ti chu ha puang veka a thil ti chan po eng dang ni lovin afa panen chuan India rama an le thei don wanga chutianga ti chu ani thu a soi boka ma se ani chu han man ta si murugan chuan apa udia pan chu halo that dai maya wheelchair a thu ani awangin tuya chuan atlak tira ma se a chan du lowa a hnim hlum zui ti chuan apa ro rel na chu murugana kuta chuan alo tata misual pol zinga an ho tu pakhat ne na apa du dananga dibi mi le sa te chu lim taka chu thlir kara lu tir chu adu thu murugan chuan asoya mechia le naupang te po helai hian ruai the pui ka du ani kapa khan an ni chu a mai hle sia tin misual pol ho hena chuan a dila dibi mi le sa te chunga chuan murugan chuan phubalak nge tuma a ming chian na chu lia khu atumani chubaka suri chu a ho em bok mase siwa chuan an chunga thil thalo wa thleng dona a hriat awangin
chu thil chu an hniala an ho tu te ro chuan engma thleng lowang han ti tlat si dibi mi le sa te chuan leya Sri Lanka sipai ho an paltlang dan chu siwa chun lo zota engamorin hlelan nei ani cheti lain an rin hlel kha han lo that ve bok chung thilawang chuan suri chuan Dr. Anu chu halo va chu chala ama lo rin hlel dang an nei awang chuan an ruam man na te adop du ni ti lai tak chuan naidu kha haron kalta a naidu chuan chulaya chuan suri mai ni lo en thatu tam tak ada thu ron soita ti chuan naidu chuan suri hena chuan athil ti zong zong chu a hriat vek thu soya adu chuan ka plum the ri ti po soin naidu chuan suri chu atina ma se ka plum du lo tuna hian thil pakhat ti tur ka pele chenga chumi ti chuan siwa tenen in ron let theyang chuti ni lo chuan I u no pa hi dibi mi puite hena pulis tana en thatu angin ka soyanga anni chuan en thatu an ti dan chui hrialom a thinge yang ati mi si a u no pa tan chuan suri chuan ti turan pek chu ati le ngai don ta en thatu chu dibi mi puite chuan an ti luma afa pa chu an lo en kol tur thu an hril bokani kha chung thil chu suri chuan a hre chiang a u no pa hena chuan long local tur number chu an hril to a chu long number chu lo hre turin naidu chuan suri chu thu a pe a longa chuan ral thuman pura Hong Kong a traina ron thleng don ani dibi mi pui zinga pakhat chu India rama aleta alet chan po engdang ni lovin suri ani na dik tak hre chiang tura letani chu chu siwa chuan a hre chiang a suri chu India rama le ngal thoi turin atia chu ti ni ro chuan an zinga pakhat singhan chu India rama akal thu a hrila ani na dik taka hriat huna dibi mi puite chuan suri chu an chu ho don lo ti siwa chuan a hre chianga anun na turin tan chu turin siri chu alo ti ve bok suri la chuan a u no pa chu hruai hon chu atum bur mai bok si an hre chu ke mo hre chu lo emo a thi don lo poni se a u no pa tan chuan a thei to pa chu don suri chu siwa chuan thin rim zetin kal turin ti ma sela suri chuan akal don lo thu a hril a u no pa chu engtika ma akal san to ngai don lo ani ti a hril boka anu po chu aladam ti te a hril vek bok chu tianga an hanin biak ta ka chuan siwa po chu anem le ta dewa suri chu tran puya du ta suri hena chuan long local tur number te po chu a hrila chu long chu an manin an lot ngei don ti po soin amero chu in be na halo thlenga in ka na halo chokani poin an mani ron be tu te chu a tha nge yangai don ti siwa chuan suri hena chuan a hril chiang an din hun chu a boi thak tak zetane chumi zan chuan murugan chuan dibi mi puite chu aina cho ei turin a soma an zinga chuan siwa le anu pui fanau te po chu han tel ve bok anni chuan kala hun to wangin siwa chu han ron kowa le lama chuan naidu chu India rama traina ron bia an thil ti te chu ti top tur le India rama ron le ngal tura thu pe kani mase naidu chuan chu ringot zonga thei lowang he thil hi longlo manemo rangka chak manemo ta top turani lowa abul thu matranga kan ti chiat veka ngai ani tin an ho tu te chu lo nial naidu chuan chulai muna chuan suri chau chu atana en thak na tho tu an ni lo ti soin Dr. Anuba ka midang tam tak chuan naidu chu an pui ti soi boka hun la pe sham turin an ho tu te chu ngen ti chuan dibi mi pui te chu murugana ina chuan anon kalkhom ta a uria pana su natan zanri anon kil donani misual polzi an ho tu pakhat chuan siwa chu lo ko sangin lo thon tura om don lo thu a hrila an bula chuan vakal tura tin chuti lain murugan chuan an ho tu pa chu biak fara du thu lo soi ve bok naidu atana en thlak na thok tu pakhat chu murugana thui hruai ania chupa chuan Sri Lanka sipai nena tanga suru le siwa te tlan chu thei dan chu a soi ta vek maya suru le siwa te chu India tana en thlak na thok tu an ni thu misual pol ho tu nena chuan alo hril ta veka lekha poimo te po an en tirbok le lama chuan suri le Dr. Anu te chu tuifin riat kama lo omin suri chuan zuai in pluk pluka murugana tena chuan aron kalve lo ani chu po chu naidu ro manania Dr. Anu chu suri chu lo chel bet turin ati si ti chuan zan rian ei lai chuan siwa chu tunge India tana en thak na thok tu tin an zota siwa chuan thil thlen daneng kim chu an hre to ni ti a hriat sia wangin Surya nun na chu a hlau thonom thei ani ti a hre chianga siwa chuan keima hian India tana en thak na ka thokani tia a soitak nuwa chuan chung misual polte chuan siwa chu da thatan tumta
anu pui fanau te po an vea an din hun lau thonom zia chu siva chu na rhechiang hle ma se suri himna turin dot a soyangai chuti lain doktor anu chuan suri chu alo la chel khomuang ve zel chuta chuan suri chuan doktor anu hna chuan apa thatu chu siva ni lovin ama zok chu ni thu a soita a suri zok hian apa chu thata ma se siva hian a ai o in tual thatu angin alanga tichuan chulai mun chu siva zok hian a chu santa halonia anau tan chuan engkim ti siva chuan a huamani siva po chuan thil thlen dan tur chu a hrila ama chau a in rola wangin ama chau na tuar turani ti soima sela murugan chuan nang chau hian i tur lawang nang le dibi mi puite hian in tur vekang hati mia mai si ti chuan chulai hmuna chuan zanri an ki line siva baka dibi mi puite zong zong chu murugan le naute chuan an that tranta dibi mi pui nu nau tam takte chuan tlan chuangai na han hrelowa chati lai chuan siva chuan zip pakhat chu ron khalin an get chu haron sut chiat saka chuwang chuan dibi mi pui zong zong chu an that zo thei talo tlan chuak tlema zong chu anom ve ani lelama chuan doktor anu chuan surin hena thil thlen dan chu lo hrila ma se atlai zo to suri chu anom na hmun lama chuan vakalin alo kang hluah mai suri chuan dibi mi puite torna chu a hrechiang ema a unau pa ruang le a unau pa nu pui ruang te po chu muin a unau pa fa pa te po chu duat tak chuan han poma ti thei anei lo hle mai a mai ro chu ain ngai tu lungpum nge ni yang a ma a dibi mi puiten India ramatranga Sri Lanka an pannalong chu nu kal la tumta chu thil chu an ho tu pakhat chuan a mu ta ka chuan thil thlen dan a hrechuaka suri chuan an hnung zanga ta tu anei boka wangin an ho tu pa chuan suri chu an tana la local tur chu ani ti hrethiamin suri atan pui turin ami te ho chu hatir ta an ni ho chuan long mangin Sri Lanka chu han pan ta ne ti chuan Sri Lanka a murugan ale naute ho chu suri le dibi mi puite chuan an va be ta phut maya anin ringlo lai be an ni baka an be se lo lutuk tak maya thil thleng ani wangin murugan ale naute ho chu han chana cheta atopa chuan murugan ange mai chu suri chuan a that tabok chutianga misual pol ho tu pa suriya na tha ta ka chuan suri chu dibi mi puite chuan lalangin an pomta chulaya chuan suri chuan rowa rel don ta ni antana hlawm tur zong zong chu suri chuan ada bo to a dibi mi puite tan po hlau thon tu rom to lowang ti chuan movie chu lo top ta clear tu le ngai thatu te ha top hle lo thlir so vain kaloma lo damula lo hriselula pathian remati chuan film dang nen mule thui kan tum do nia